Emir hana chu greenhouse a omin asrai pangpar te chu alo khoi thamual muala defni chu lokalin pu emir han leila mu hil to a ka ho thei to ngem ti in alo dila pu emir hana chuan local lok te alo tia defni po lo lut ve ngalin emir hana chuan defni chu a han chul thuak thuaka nai set sota din nain arim te chu hnim vela ingtin nge ka shat lo che hi irin thei jok asra inga tinge kan hian atang hian tlan bo thei in rin jok ati tamai chu thu sha chuan defni chuan a hlau hle a tlan chiat mai tum ma se emir hana chuan ron pot manin defni mang ang lu tuk chuan min kalti ro min tran pui ru ti in tran pui tu aw ma se emir hana chuan man betlatin kata chawini hi ti in kaltir mai tum lo mel hle defni chuan min kalti ro tia aw zunga tal chwa tumin a thei to pina be chuta defni chu aw chwa khialin a har chuak ta hlol amu manga lo ni room le lamamu beri sa churon tlan lut vatin defni chu I tha em ti in tu in tur hlitin apeta ngala defni po chuan ka tha e manglo tak ka neya ti in a shil ve maya chuta beri sa chuan ingei mu a ti in a zot vat defni chuan ka chiang to lo ka hlau ti ba ka to lo ti in athil mu dik tak chu shil du lo beri sa chuan hadam takhan umro coffee ka su siam ange ti in hnuai lama chuksana defni nakal tur chu man mo za thian ron chuka beri sa chuan ikal ngal don mi coffee in potla alo ti a defni ro chuan poi ka tilut tuk ka tlai to sia ka kal nga langai zana kan in mudonia tia shilin akal ta ngala beri sa po chuan defni dan te thut chu mak ati mel hle maya defni la chu aman mo lwa ta sofa a phone ada ala thei ngil te zui karaslan in lama po emir hana chuan anu chu kan in belok thengem ti in a shil pi hazan dei po chuan tereng mai ti in office lama chuan an zui lu ngala pi hazan dei chuan ngai thatlo na nei lo mel takhian englam pange ni a man mo deula ti in nui deu sanga chuta emir hana chuan kanu pui kha atlan bo chan ka sheto a han ti ta hlol chu thu a sha chuan pi hazan dei nui mel chu a top chiang hle emir hana bok chuan kanu atir te tangkhan I lo sheveka asrai kha basement da khan lo chuk ve in thudik a sheveka ni ti in anu chu shila pi hazan dei chuan ente ko fapa ka chung ko ven him ka tum wangania tia asoi zo ma chuan emir hana chuan alo nu iso a pi hazan dei chuan kha me chia khan basement da athil mu kha midang bula soita se thil thalo zo ka thleng thei sin ti na fapa chu shil emir hana ro chuan engma thlen lo hi kanupui asra in alo record vek ti isha ta wangkhan emni tha itum ti in azot chu thu asha chuan pi hazan dei po phusokin inge isoi omzia ti in ashil hai mel tuk tak mai han afapa chu ena emir han chuan asrai chunga engi mo alo thlenga ni chuan kepo athan bula min phum ve ngal do ne ka ti kha ka su tle I thlan tur zo kan lai do nya kanu ati tapmia mildai pon lama chhuak tur chuan sai ta ei tur pom chunga lo ho chu mu in aru khian alang lo lama tang hian lo changa mildai chuan sai ta mu vele chuan zoi sa phian heta local te tin aku chuan lo hui sai ta ero chuan midangin an lo mudu nang ti hlawin awapan nai ngam mai lo ma se ako uli thata ka chuan wapan nain enge ni ta mamo ina yem ni ti in mildai chu azot ta dai chuta mildai chuan thil thlenga omami tingi khate I tak thut ti in makti mel takhian azot ta top sai ta ero chuan na tho tur ka neya ti in kalme atuma ma se mildai chuan lo chel betin a khut wa khoi sak pa hian kangai to lu tuk che min ngai ve lo mi ti in han zot le a sai ta chuan shom ti mel takhian melda tuna chang chuan khatin kar hi ti to pang nang te chu he chung ko mo nu hi inia ka phu lo che ti in a soya mildai chuan thil thlenga omani mo ti na zot le sai ta chuan khatyanga kan om tun rang chuan midang ten sha chaw hunan neinga ke chok ni lovin he ina kho sa ve tho kanu le ka paten an tuar tel don bok chu wangin min ngai dam don nya ti in mildai ama la thalhal em tu chu akal san ta zoka sai ta kalyam nu re lo te a chuan ser hana chu a mui hup chung hian lo ho ve le a mildai chuan va pan nain a chana zot wat ser hana chuan lo langoi ri ro kala soi fi ang ti in chung lama in zui dun ta halin anu paru ma chuan an lut mildai chuan apasal mui thi deuh nuai mu chuan en chiangin achana zot le vat
serhana chuan hlau thon hmel tak hian ka gym kalna ka leibat na ten min lo mu pal hlawa naktu ka paisa ka pek man lo chuan tha amin vo le ngal ti in hunrei tak athuruk pai to chu anu pui hne na chuan in puang ta a chu thu sha chuan meldai po aphu chiang hle entinge kan ti ta kang inu dil taila min pe thei om bok si lo ti in apasala wang chuan ariru boy mel hle maya serhana chuan I ata mi kanu chu dil chi ni lo shim shim ko emir hanan ashing hala ni mai ti in an chung ten pur ngam bok si lo chuta mildai chuan engpo ni se aruk thei ang prin ihliam ti faina tur dam doi engi moka wangai tuange ti khan lo phutla ti dan kan langai to du don ya ti in ashila in noi lama chona zukal ta a meldai in chung chho tur le bi hazan dei chuk tur chun in tok meldai la chon athil ken chu akora athuk ru ti sha takhian apuar lo ma se bi hazan dei chon alo ring hlel lo hlo amonu chu reporter neveni chungchanga khan ka lo ring swal chia mi she thiam sham donya ti in ngai dam dila meldai chuan apasal nu tu se chu ngai poimo mel po puina lang to lova athil lak aman chhuak ang ti hlavin a holu tuk ka she thiam rom ka nu ti in man mo takhian in chung lama bi hazan dei chu atlan chho san ta daya ti chuan tuk chuan ei tum hian in hnuai lama chuan karas dan chung kwa te po an om thapa neheri ero akhoma lo lamu in alo chap ker kera arum kong ka ri in a u emir hana lo ni a u ti sha chuan neheri chu thu chuakin a trana seta wangin amit po abui kyanga ni zan zan kho in migraine wangin kamu hil thelawa ti in a u chu shil emir hana po chon anaw chu tuat mel takawa chul pa hian in antiri du lo ni ti in zota neheri ro chuan ai ka thato angai lo ti in a u chu chang chuta emir hana chuan anaw chungun taka en chung hian tu emu wangin indom kun reng reng su tu chuan kan eme ka lo chukang che ti a shilina kal santa a Perisa nakal tur chuan sofa Daphne phone theng hil chuam mu a la in ak tanghal chutia tuk chuan an elai chuan Daphne chunal zit maya in chei hian alo chuk midang ho chu chibai vek ule a han ti hlom chu vele garasan chung ka ho po lo hoi phe ngal fatin makti mail tak hian an entareng bi hazan de ero chulung oi mail zeta nui de sang hian alo bu ngat ngat emir hana po athil elai chol me win amit lason e lovin Daphne chu a en tlok tlok ani de uber mai chuta pi hazan dei chuan a fa de ho hne na chuan tuna tang chuan Daphne hi kan zinga cho akil vezel to ang ti na shila chu tu an sha chuan makti hlom hle in mildai phe chuan musit mel tak hian alo nui le tho be se lo tak hian emir han ero chuan kanu ingai to chok thale mai ti in Daphne chu abuda thutur hian a shil tamai Daphne a thutna tura a thut nu chuan pi hazan dei chu Daphne lam voin kan chung ko ro hluber le lai en kol tu in na angin kan chung ko member ang ve thawini ti in a an shil le luama Daphne po chuan kalome kati beidong hawlawang che alo ti vele sapa chuti lai chuan sei daron lang thutin apu emir hana chu alo signal chewa emir hana po chuan achung te hnela chuan milok she thiam ula kalo le tle thuayang ti na tho chuak ta ngala leilai chuan Daphne chu anau telem peri chu entur hian ati Daphne peri mu chuan atlan bozana peri hnunga phone da lai kha she chuak le ta hlau mai leilai chuan zing apa peri hi min lo pe a ma se anu ne na kan thuruk abo dai Daphne thuru ka shilang chengmo tu ma shil su o ti na shil tel ngala Daphne po chuan katia ma che ka soi chuak me alawang alo ti ve thuaya chuta leilai chu Daphne bengbula vakun yamin peri nuwa hian mo anu info thugru a ma se tu emu in an la dai yang abo dai ti na shil me ala chu thu sha chuan Daphne chu pon lama emir hanale site ding don chu en taringa phone la tu chu emir hana nge ani aringa ni ma na le sai da chuan Daphne chanchin chui tura kan mi roi khan Daphne chungchanga a thazong emo a chezong pun eng ma chui tura omlo ni in a soi ti in emir hana chu shila sai da bok chuan nimin maya wana tanga lo tlalim ang mai ni ti na shil tel chu vele emir hana chuan angel ti na emni tia zotin in chunglama Daphne om chu va en Daphne po chuan alo le en vering bok sinen an mita in ton fu ta ka chuan Daphne chuan za zela alo buzeu emir hana pon sha thiam mel tak hian alo bu ve top chaukalama chuan nula haule miri chuan Daphne chungchang soin an lo ding khom laya chuti lai chuan nula pakhatron kalin an pi miri ne na chuan I lekha run thlenga kongka a ngak che ti in lo shila chu vele miri chu kongkalam pan hian kal tanghalin aruk the angber hian lekha chu hongta emir hana chuan saite hne na chuan na amba nuwa khoyangi akal a idu zong le indu zong tunge amu a chanchin engkim shat ka du ti in Daphne chungchang chu chui chiang le turin thurona pe a
sai da pon ka she thia me ti in a pu chu kal san beri sapo defni phone theng hil pek tum hian karastan in lama chuan midang hu lau tak khian ron kala mase emir hana chuan lo mu man lovin aru khian lo enjoy renga ti chuan beri sa chu pan na in beri sapo chuan abe sei lo zok emir hana ron lang thut chu nuisan chungo pan phei ve ngalin in chi bayin anin betalwa miri chuan a lekha don chu hong halin sample test na result kha lo ni a chu lekha a chuan khami sample pahnih a thon ta ga khan za som kwa le pakwa point pakwa in mi pakhat an ni theina a om ti in a ro in ziak a han chiar zo chuan tifu in ti mel ta khian ading tareng amir hana chuan beri sa chu chung te bula chuan a lo shwaya karasan chung kwa te chuan beri sa chu lo bethale hle in until a lai lo zom veng hal mai turin an som nihiri ero chuan ni dang ang lo tak hian beri sa chu alo lom mel te chiam lova chutiang thawin defni po chuan beri sa mu thu chuan nuama ti bik che lo chuti lai chuan miri chu lekha keng chung hian step atang chuan ron chuka po emir han I lekha tur lo thlenga ti in a pitanghal emir han po chuan lekha chu chhiar ve mai boka a chhiar zo chuan defni chu ve en ngalin defni leilai kha aruma fa chho pui da che ti na shila ti chuan nihiri po chu kan in leng hi pon lama lo vakom tok ta che ti na shil boka ti chuan tho chuak dang hal sap sapin an kal sun tang hala midang kal nu chuan pi hazan de chuan makti mel taka emir han na chu va pan hnai pa hian ka fa pa engthil nge thleng ta inge ni ti na zota emir han na chuan asrai chung chang ania tuwe moin asrai omna sha ti in achung te chu a shil ta hlom chu thon sha chuan makti hle in lekha chuan chiar chiang ve ngal mel dai chuan tuwe mo hian lo mana be sei wang chop hian alo thon ni mai lo mo ti in alo sei ve ama ero chu pafim khur le inrin tok nanga ve tak emir hana ero chuan ngun takhian enge moni hi angai to tamel mela leilai le defni po leilai khoma infiamin an lo hlim dun hle a chuti lai chuan miri chu thom nei ei lo hian ruma chuan ron lutin ading tareng defni na mu ve le chuan leilai ne na ibong nu te in tur ka zula lo ka nge ti in miri chu rum rang chuan anor chuak ti ti miri po chuan wow I khosazia chu amak ta hle mai dokana I thutta ka changin I in la sang ta ngal mai em ni ti in mei nei tak hian a changkhum le a defni ero chuan miri herum naya hian mu che ka du to lo ingam pho chuan lelai hnaya hian hankalte apoi via wang ti in lung oilo mel tak hian a shil da zoka miri chuan zambik ei lo hian mi shil tu hi lelai enkol tu nge ashing tu nu zok ti in azot let vele mak chu thu sha chuan defni chu azam de ulek ma se in siam rim leng hal thuain enge soi omzia ti in so azot leta miri chuan ni ni chung leka midang fa le ngal ingai sak em dana hian mak ti dewa ti na chang vele a chu vele defni chuan engpo ni ro se lelai hi ti na ti tum le ni chuan in na hle do na ni ti siang che ka do the na hian top sin na nei ti siang che ti in miri chu awawa miri chuan thamlo mel taka defni chun nui deuh suk pa hian sang to lem lo hian a kal san ta daya defni leilai bong nu te in tur la tura akal lai chuan beri sa chuan lo put dingin beri sa chuan makti mel tak hian tingi het yang thum no te I ha ka zinga chwa lai kha tunami hi I hasi lo ti na zota defni chuan zam mel tak hian ka in thla ka nga ya ti na chang ta top engwangin ti in beri sa chuan na zot ve chuta defni chuan pi hazan den haturin min ti a karin dan chuan leilai skola da le shwai ka ngai thin wang aniang ti na chang ta top beri sa ra chuan dot sei su to di soi chuan email atangin ka hret hei vek ti in a chan dik taka zot non le defni ro chuan thudik soi tu bi lawin thildang engma umlo tinghe ilo boy ve em ema midang te minlo muriaw ro wange ti in kal turin ati a beri sapo angai dana ni bik lo nge a thalom I hun kala peng to lawang ti shilin phone chu akura changa chuakin defni pe pa hian ina I theng hila ti na pe takhala beri sapok chuan midbyak imamo tak thu tin ti in karon pe sham sham chi a ma se hei imamo kherinarin omlo ti in lung oilo takina kalta a defni po chuan zoi saphian beris ti in kaule tatum ma se shelo ang me hian beris chu akal lui te thowa defni chuan ti ngai na tang shi heklo ven him se ka tum wang ani hi latpa khungai min pui sham te ati tatup beris chu kwana na hirin na thutna lama chuan valet le in ni hiri chuan heta in ki turin nge lo kal shim shima ka o mui tu mem ni ti in zota beris ero chuan nangma mu tu min ka lo kala nimin thil thleng wang khan poi ka tilu tu kania mek singai nat om takini ti in do ta shil ta top ni hiri ero chuan nimin ka chuan kanin kara engma om theilo thu kha min shil sia
thil dang alo mem ni ti in sha chak tak khian berisa chu en renga berizan a chan tak lok lawa chuan ne hi re chuan thu dang sei le ta dei in ka fiam thu ni kha ka thin rim lawania chumi pia lama kanin fop satia ani ve ma ya ti in anin kar chu ngai sira zo mel tak khian berisa chu ashila ani na taka chuan ril runa ta wangin a trap zan kwa thak kha ani reng sia until sei chu leilai chan lo shekhiao chu vele no pangti taka ngai to cheng lo hian femami angkhan in kismo ti in phur chat hian lo soi athu soi lo she pha beris le devni chu an in mel tareng devni chuan leilai chu lokaro kazung chia sul kan tlai don ti in chung lama shwai lut ta daya in chung lama chuan meldai te no pa lo langin le kha a asroi omna an sha thu lo thon tu kha melda I lo ni rengin apasal sirhana barul nan ruapana thatta ka lo ngai to chwa ka lo ni sirhana ero chuan anu pui hne na chuan min ngai to wanga I ruam manna ti ka sha ma se ka u hian a hre chwa ka ni chuan min ngai dam don lovania ti in a hlau thon thu chu chila meldai ero chuan ka pasal du tak hetiang zong hian ngai to zok ro I u hian a hre chwak palani chuan inun na em alak sak bik lawang che ma se kha mi sol te ro kha chuan I pelawani chuan an than tu mai don cha du thlan tur dang kan nei kat lawani hi ti in apasal chu kha dam tur hian ati ta topa atopa chuan sirhana po chuan du thlan tur nei bik lo ti shathiamin ani chuan engtin nge kan ti ta kang ti in anupui chu azot ta nge beri sa chuan ni hira nakal tur in siam nga kin ama chuan a thut tarenga chuti lai chuan emir hana chu ron lang hlolin thut pa hian kalo vak ngai ven man tok lo na che mi shathiam don nya tin han shila emir hana bok chuan ka chung te hi ingai na ve hleng ka sha ati ta ka chuan beri sa po chuan anbul omnom ka ti tak chet ti in alo chang ve maya chuta emir hana chuan nang I chung te hi khuyangin tar kya hian an ve em ti na zo ta dai chu zo na van chuan beri sa chu a hlau thon ngal me le ma se wa nei thla takin ne hi ri churon kalin beris ka in pe tu kan kang hal don mi ti na ron kowa beri sa po chu a thutna tanga tho chuak ngalin emir hana ne na chuan hun rem chang ho sa phira kan la soi dun don ya a thamayem ti in a shila emir hana po chuan na thalom ti in anin chen ta emir hana in ngai tua boy taka huan lama atei vut lai chuan sei daron kalin apo chu thala pakhat hi lo pe in he thil chau hi athom hlodana ka hmu ti in a lo shila emir hanan asroi te nu fathala defni lokara lo ve dai chuma ka ti hle he defni tungi mu ani cha le ti na phun le nuanwa chuti lai chwa miri chon bula lo kalin pu emir han ka beluk thei chengem ti in defni thuruk shil atum anima na ma se emir han ero chuan leilai skula ka shwai hun to a nakina jok ti in akal son ta da ya ti chuan emir han chu in chung lama lutin defni le leilai po school kal tum hian an lo in siam pe diam to a emir han chuan defni chu skula leilai kan da fel nuwa thil soi pui lok du chi ka du don atia defni po chuan a sha thiam ti lan tir na chuan alo bu ve le zo boka miri chuan api hazan dei chu thingpui alo pe a aruk deuh hian sample test na result po kha keng telin api mu ti ratum ni om takani miri chuan pu emir hanan leilai skula shwaya anrolin defni po akal ve boka chumi nu chuan in mu antum ngala ni ome ti in athesha chu api a han shil le zwa zo a chu vele pi hazan dei chuan devni hi ingai na hlol lawani ti ro ti in lo zot wat miri pon phaboi bik lawin kamai na theilo achan po aron tho hlim phata jangkhan ama hian thil engi mo a tin ka shiani tin a nge ti a soi zo ma chuan pi hazan dei chuan ni in nei lo thila nei bi tlatalom devni he khi du tok toro ruk ru anga ipu na ti po kha I thil ti ni ti ka shevek ma se ka haider luizo ka ni hi ma se boina isiam nun le ka du to lo kumtam takata ni lo thok to ma se ka ti du me lo hi ti lo thei lo dit muna hian min siam palange ti na shil ta dai miri chuan ka za lo wanga chingai lo la e ti ka tang khan nge he me cha hi itan alo thutak em le ni ni ve liam ta mai khan alo lang ve chawa athla wangi hau char box ya tin azot ta phong chu zo na wan chuan pi hazan dei chu lung oi lo hle in ka in soi fiana zot ngam turin tunge mo ini le ti na zot let miri chuan ithil shat lo engi mo a omania tin api chu athu soi ngai thla turina du hle ma se pi hazan dei ro chuan tlang takin ka shil lo lawng che iswang to an khovela tangkhan har chwa tum toro ka fapa emir hana hian amil sin ei lo che hi devni hi en la nang an in en let le la in lan dan po a in thlau ve devani heng thil ka soi de hi mai na o ka ani ti shala ma se iswang to an khovel ikal san phal lo ero ani chuan I ta thlengin I chan pha zo kang tin haw le ta piap maya api tong kam khale u chuak tak tak chu miri chuan angai thlau chuan ariru ana in
atra te po achhuak em ma se insum sham hian angai thata topa a in humru na lama a lekha ken po a mit khor pha trep bokani pi hazan dei bok chuan ka thu soi khai she thiamem ati le chuan mi ri chuan traplo tura insum shamin a she thiam ti lan tirnan alu abu top pi hazan dei pon alainat ve dewa anyange ikal thei to I nawa chun zom le zok ro ti in mi ri chuan api chu chhuah san ta a step a chho lai te chuan insum thei to lovin amit tui atlana sat le a aruma lu tlang ngalin akal ngal mak api tong kam na sat chete chungai toiletin apuak ke ani ber amit tui chu shu in twal tha mang devuta phona khoya ngei om tin a omna azot zui ta ngala